Hei vawiin hianin thingpui huan ka tlawh chak em em chu kan tlawh dawn a, kalkawng hi a thui ang reng viau mai kan awm hmun atang hian amarawh chu kal ve ngei ka duh a, kei green tea ngaina tak mai hianin thingpui huan hi vawikhat tal tlawh ka duh vangin hla deuh hlek mahse ti hianin ka han kal tang tang a ni a, hmun te ka han thleng. Dawn hnai hei ti hianin ka han kal a, kil tin maiah hianin thlir tur hi ka ngah em em mai kei phei chu hmuhnawm tih hi ka ngah chhan chu eng nge nature ngaina tih takah hmuhnawm tih hi ka ngah em em mai hawi kual deuh ruai ruai reng a ni kei chu. Zin reng reng hian kei hi chu hmun changkang tak tak te hian han tlawh vel ai hian kei chu hetia ram danga an hmun nuam an tih an park an tih te an sahuan han tih ang te leh an thingpui huan tih te leh hetianga an lo eng nge an buh phunna hmun te kal hi nuam ka ti em em reng a ni. Kan awm mek a hei ka tunah hian a kalkawng a ni a hei kan sir velah te hianin tihianin thingpui hi an phun deuh thuah a marawh chu hei kan kalna lai tak hi chu a tamna lai a ni lova hei tiang lai vel hi a ni a hei bawng te pawh an tla thawm thawm mai a tihianin hei scooty hian kan kal a vawiin chu saw sava te pawh sawn awm neuh neuh a sawtiang chuan saw thingpui sawtiang ami saw thingpui deuh vek a ni a hei vawiinah hianin thingpui heh tan chuanin ah kal ve ngei ngei chi niin ka hria a ah thingpui huan vawikhat vak ka la kal ngai lo bawk a this is my first time hei ka vawikhat kalna a nih vang a nia chuvang chuan hei kal ve hrim hrim hi ka duh a vawiin chu kan fang ve a ni a a hmun nuam lai tak tak han kal dawn hi ka khi ta tlang deuh eng nge sang lai han kal te ngai a ah chuvang chuan ka kal thui thei lo a ama erawh chu hei tiang lai a bul hnai a ah thingpui an ching te hi chu kan en kual vel chuanin scooty kan dah a hei thianpa nen hian thingpui huan kan fang dawn a ni ni sa lutuk a ka meng tha ngam lo hriat si ten kan bun mai ange umm selfie stick kan lo keng lo bawk nen hei kan keng chu deuh hlur hlur dawn a. A video ah bawng te a ti lang ten lo ti mai thei a mahse in ka lawm ve hrim hrim a hei vawiin hianin bawng bawng no pahnih hianin min zui ni leng zak a kan awm chhung hi chu hei an lo infiam awt awt mai ti hianin ah bawng hi an tla nasa viau mai a bawng no pahnih hian min zui deuh char char a ah khuan ti har loin ah min lo chhaih ve deuh reng a a nuam viau a ni. Hetiang hmuna kal a nawmna em em na chu sava hram leh hei hning hrim leh thingkung han hrim deuh mai te han hmuh hianin ka hahdam sung sung thin a ni. Enge khawpui nun mahni hna te kan buai em em thin a, ah khatianga stress nasat lai te leh rilru hah em em na kan neih lai te hian hetiang nature bulah hian awm ila, nature ah hianin enge tiang khuanu duan mawina ka hmuh hianin ah ka dam sawng sawng thin a ni. Aizawl angah phei chuanin hmun fian rial hi ka zawng a, dam nan hian ka hmang a ni deuh ber ang chu. Bike te hian bike leh scooty te hian ka inkhalh chhuak a, hetiang hmun ang hi ka zawng thin a ni. Hetlai kan han kal hianin a bit tak tak lai khi khita chhaka tlang mual vum chho lai vel khi kan han fang pha lo a, kan han fang hman lo ti mai ang, kal thui a ngai lutuk a. Ah chuvang chuanin hei a bul tiang lai vela motor kawng an siam na bul vel hi kan han fan theih chuan tawp mai a, a nuam hi kan ti khawp mai a, khua chu lum viau ka hah viau nghe nghe a chhan chu ei thur vel hi kan ak nasa sia ka hah viau a ni bag hi ka ak rit nasa sia amaherawh chu hei kan khal kan kal theih chin chin ang hi chu kan han kal ve zel a ah an tih that em em ka tih chu hetiang lai hmun an thingpui huan hmunah hian hei Kawng hi tha tak maiin thil lak awlsam tuna karah hianin kawng hi an siam zel hei hi chet lak nan te leh han hna han thawh dawn a bungrua han phur vel nan pawh khanin a tangkai viau dawn nghe nghe a ni hei mi kawng an siam hi aw. Ram dang huan nei te hi chu an lo ti tak tak a ni tih hi hriat em em bakah kawng hi a pawimawh zia hi tah hian ka hmu chiang em em ka hria a. Mizoramah ngei pawh huan lo neitu tam tak te pawn harsat nan tawh chu kawng bawk hi a ni thin a chuvang chuanin Thil reh reh awlsam dawn thar chhuah te han phur chhuah vel nana awlsam dawn chuanin kawng hi pawimawh hmasa em em a ni tih kha lang chiang em em a ni. Khati zawng kha vawiin atana thingpui huan ka cover thei chu ni se ni dangah hmun dangah ka kal leh a nih chuanin ka rawn la chhawp chhuak ve leh dawn a ni aw. Bye bye phawt u le.